Kachian pa uathi episode 1 Ziaktu Winter Kawilam Ropuya le anaw riat te a tlangkara chuan ni chu aliam thlariai ri mai chun lama alum te lul nen ni an ta fel chi a chu boruwa ka dai ngal suai suaya amma zonga omlo thli po chu aron thota heu maya thifim ron tho chuan ropuya chu atilom khop mai athing put lian tak po chu thlifim chuan aron put puya moti mai turin azang sot te hian a hria ropuya chu anaw hria te nen voin lama lo halnan kala khuwa aro thaboka akang thadu rem hle a an kalna lo chu hlat tham em awangin thinga pu ho bok nen an unaw pahnih chuan muang changin an inzuya lo halna akal tlangwal dang te chu an hma an kala khuwa an thlen san vek to nge yang thlifim run tho chu nuam ti vio ma se nia tlak to wangin an hokong chu athim don si a ropuya chuan riate kalchak deu teang hei khuain min thim hnan to atia ahnunga kal anaw riate chuan thing khai pu ho du trala kan muan pha ave kalom in khom zana ni le ngala ka in khom manange mo halo tia an unaw chuan man mo takin kholam pan chuan an inzui chhota zel ani khuwa an han thlen chho chuan daru kalari lo dewa an thlen chho rual deuh chi a chuan an khoveng chaknula an tet lai atanga an thian nu ni bok mamuani chu bucket te kha hian an toka ropuya chuan mamuani chu an tlai to nen khongi kaldona alo tiwata mamuani chuan voin lama tuikhura ka in su a suk mai tlem kalo nei si a ka zuk nuai le zuwa yange ti in man mo melang reng tak chung chuan na lo changa ropuya chuan ani tak chuwa awa zia lo thin film khur ro athim to don ania ti in a han cha mamuani chuan ole torchlight ka kenga lom ti pa in tuikhur kong lama chuan akal liam ta mamuani akal liam ta mo ti a chuan ropuya naw hriat te chuan mamuani hi chu a mel tha ka van ti tak khopui nula tam jok po hian an tluk lo ka tingam atia ropuya chu anui ngal kura mamuani hi chu star na rei ve to ni middle school kan kal lai tang to khan mamuani soi to hi chuan aru khian ni lo lai ringot zel atia riat te chuan a mel thave e malom atia akhi vur mai ropuya chuan a phone number poi nei ve renga biala iril lu te kha hril top maila i om dan le hoi hervela tang hi chuan ama po hian arin hlel ru dai to karing a hantia riate la chuan chu tiang ngot ani lo tlangwal chu kan ni ve to na in mei chebiak ngot te hi ka zaklat ma morningat phei chu ka bengam lo atia ropuya chu anui le kura yewa han tlo ve chiang tak em nakina rem chang ka mu huna kalu soi thoi chin don nia ka soi thoi zewanga a om dan le min chan dan atangin malak zel dan tur chu a hriat mayang a hantia hriat te chu nui deuh suka a u chu a chang zui to lem lo ngoi regin veng thanglama anin pan chuan anin zui thata ni mamuani le ropuya te chu te atanga in pol rual chho charan ni a mamuani hi an class a nau pang pol ani thin ba ka ropuya le hriat te hi kumzona piang an ni wangin mamuana le hriat te jok chu kum khat chuak an ni in an han thlen ta ka chuan nu ber pizik pui chuan choelo siame ka pa ber purina chu in khom thom hno ha ap chung hian thlenga chu lo khor khu hlat boka an thoma chuan pizik pui chu kong kalamaron hoya in lo ho to ni mo in chaw om te voin chu halo tia ropuya chuan chaw thlak ve tak chuani ni a saboksia maila saboksi thingkaron pu hole ngala alo tia pa ber purina chuan lo hal hi chu rina hian ha thlak du sin film khur te langai boxi hei inu in cho e lo pe fel chia ei ula ei khama inin bol fai don nia alo tia in khom man ra madu wangin hriat te jok chuan aip te pui a lai chu wakhaya akuta sila chu abar ngal mopa ropuya jokero in khoma tumlem lo wangin sitting room lama chuan thu ha dam phota in khelom zana ni boka
TV a in khel chu a met chuaka ke thluang duai chung hian in khel chu en pa ngal a hnu dewa chuan mama cho hilo ei veluk photla hei kan ei kham to don ania pizik pui chuan na ron ti a ti chuan ro pui chu a TV en line chu off chuang lovin choka lama awa pheya choka tanga TV en pa in cho chu kil ve ta a choi khama chuan hriat te chuan kain bualanga kain siam ngal don ania ti le pindan lama lu chu rual ngal ro pui chu a choi kham kuta sil lai chuan anaw hriat te chu in khom tura in siam pe at hian pindan na tang chuan ron chuaka TV om na bula labuda na tang chuan hlabuala a hma loka apa in khom kal tura chuak chu man mo takin a zui chuak ve ngal kuta sil zo chuan ro pui chuan choka banga sana chu han ena in khom tran hundar sari chu minute nga in alo lari lova hriat te chu atlai lo vel chi a chi don ani hi tiril rupa chuan anu choi do kan vel ti fel chu awa pui ngal bok anu ti fel pui zo chuan bol ina chuan a luta a in bol fai ta a ain bol zo chuan sitting room a thu thleng se a chuan a muzala in khel chu en chhun zom le a voin lama a chau deu wangin reilote a chuan a in khel en lai chu a mut thluk san ta dai chutia a han muthil chuan ro pui chuan mumang maktak mai hi amanga amumanga chuan anaw hriat te le a thian pahni donga le ma lo mate chu lung chhejet hian konga hian an lo kala an mela chuan lungai na hlir hi alo khata an kalna po en lovin muang chang hian malaman lo pen chet cheta chutia konga an kala thlir reng lai chuan an mazon a chuan chhum ding dum cha jet mai chu alo om run mai chu chhum lampan chuan an pathum chuan an lo kala ro pui chuan thei to pin a naw le a thian te pahni chu au din a lo tuma ma se alo au chuak thei reng lo maya a to pa chuan chu chhum cha tak mai chuan a naw le a thian te pahni chu a lem pil ta dai mai ani chutia a lem pil zo chuan chhum chu ama ro pui lampanin thlina tak hian a ron chem pheya tlan chia tan tum chu a che son thei ta reng lo maya ti chuan chhum chuan ama ro pui a po chu a lem pil ve ta dai mai chuti lai tak chuan pizik pui phone be thoma ro pui mu hil chu ron hara a har rual chuan amumang maktak mai chuan aril rual lu azui vung mai mumang mai mani se a oma tin nuam lo rutlat maya ama moltu engemo om tlat a hriat na nei chutia amut na thu thlenga amut men reng lai chuan amu hil ron ti har tu anu phone be thom chuan a benga la tatlata phone a anu thil soi chu var he chiang thei chi a lo ma se anu okia chuan hlau thon na engemo om ti a hre theya thu thlenga amu chu a tho chuak zoka choka anu phone bia chu va ena anu mela tang chuan anu ngai chu a thalowani ti a hre chiang ta anu chu enge thil om zia wa zo chu adua ma se anla in belak lo boxi kanu chu tunge mo biak le a tiril ru nau mai sana chu han ena daria ta lo pel hret to in khom ban chu a hun to reng mai a tiril ruk lai tak chuan kong kalama thoma hria awa hoi phei chuan apa purina in khom bang chu alo lu chia ma se zandanga ain khom bang angani hau lo ha mel tak hian ron tholu deuh hal maya ro puyan awa biak ma chuan purina chuan mama thovat ro voin tlaya pulal khuma te lo hal abul rama kang kaya thelangai inaw le tlangwal dang ho te pon kal to aron ti chuan ro puya chu ain per tho ngal ata a in siam ngal zunga atlan chuak ve ta ngal tu naram kang me kan ti pulal khuma te lo bulchi a hi ko san ram huam chung ania khuane na in naya wangin ram kang thel chu a man mo thlak le zualani man mo takin ro puya chu ram kang thel tur chuan atlan chowa alo mut thila wang khan atlai deuh nge ni kalkonga chuan kang thel tur tlangwal dang tuma atok mang reng lo maya biak in a thlen don chuan veng chhak lama tanga a thian pa donga chu man mo takaron tlan thla han bua biak in a thlen don chuan a thian pa donga chu veng chhak lama tanga man mo taka aron tlan thla chu a han bua
donga milo ngak te a han tia donga chuan biak in bul pulal khu mate lo lampan na peng bula chuan na lo ngak ve mai bok donga bula han thlen chuan donga chuan nang po chu iwa tlai ve alo tia an kal thak dun pa chuan ro puya chuan nia voin ka chaw dewa choi kham khan thu thlenga ka lo mu hi la engma po ka lo hrelo ka pa in khom bang in min ron thrila ka hriat ve le ka ron tlan chho nga la lom ti in han changa donga chuan keipo liap zol lama thingzain ka kala na lak lo deu wangin ni dang ain ka ho tlaya ka hriat ve le keipo ka ron tlan chuak nga la ni hi alo ti ve bok chutia an ti lai chuan thoman hretran ta an omna atangin la lang thei chi lo ma se tangwal dang ho thom chu an hre thei tran to man mo thak takin an thian dun chuan an kal tha zela a hnu loka chuan tlangwal ho omna chu an zuk thlenga tlema hmun zol deuh hlek laia chuan tlangwal som bor vel chu an lo om khom lai maya engemoni hi an lo din huala a thim box sia han en mai chuan kang thel po an anglo kang mei chu ala mit lo ti hria takin an omna pia mual chung lam chu ala sen ziai maya makti ang reng tak chung chuan an vapan hnaya an tlangwal to masak ber bia ka hnena chuan donga chuan enge nia bia ka khonge tlangwal tang ho ti in a zot ngal zat mai bia ka chuan midang ho chu kang thelin mo le lama son an oma keini chu hei ruang buai puin kan omani hi alo ti mai thunga ro puya chuan bia ka thil soi chu a hre suale mo ati hial mai engtin moi ti bia ka ruang a aron ti ngala donga po chuan bia ka thil soi chu maka ti nge mai bia ka chuan ko hran rama han kang kai kha ko hran tui khura in su tu emo alo omani ang thi a thona sabok sia mei kha kang kai chak lutuka tui khur kong lama tangina kang box sia awan duai thlak khop mai atak sa kan chiat na sat deu wangin tunge ni chi ero kan la hre theilo ti in a chhang ta chu vele chuan ro puya tiril chu a khur ta zoi mai leilam chua ena ani theilo ti in a phun ta muala donga le bia ka chuan ro puya om dan chu makan ti hle mai donga chuan ro pui enga tingia ti in a han zota ma se ro puya chuan a chang lo ani theilo tiala phun reng chung chuan tlangwal ho din khom na lam chu awapana tlangwal dang ho kara chuan awa in zeplu ta an lo din hual ruang chu wa muta a hlau thon ang nge chu alo ni tlaila malo ni chuan liap zola thom beng cheng tak ni lenga ri beng cheng to chu angoi ve ta a thing zai khola off chi a chu thom dang zong po a re tel veke moti turin a re duk maya donga chuan hadam thla ka ti ngei mai ni lenga thing zai khola thing han zai chu ana mai lo e ma wangin a chaw viau maya leya chuan a thu noka nia dai to wangin alu khum chu phela muang fan rai mai hiana han tho chuak khala a hadam huai na ria a thut na pia loka thing tang hnuai a phone da chu awabana sana chuan ena darli lo ri chia e ho hun to ni hi atiril ruwa reilo te an thut le hnu chuan muang chang in a thowa a thom hno te chu han beng fai deuh thuaka a in ti fel tran ta a in ti fel zo chuan a thing zai khol chu rit reu viau ma se a dara aka atuk lama chhun zom le mai tur ni ma sela helaya a khol han hnu chiangot chu angam lo abo palhlau chuan a poidon e mani ama khol ni boxi lo chu mai baka nimin lam aya azai chak tok lowa hriata wangin han endik chu adu hrim boka ti chuan thing zai khol ak chung chuan donga chu a chhota naka nimin lam aya ho ma deu wangin a man mo em lowa donga te khuwa tanga hliap zol hi ke chuan dar kar khat chuang hret kalani kongchan ve la thlen chuan ko panga tanga tuiron kho thlak ter na hmun chu a thlenga
a khol a chu le ya ngatin a hmai chu tui chuan a han thea a in phi hara tui chu a dai tha boka a har pha deuh kok mai a hmaya phi zo a chuan abula thingbung chunga chuan a thua a ip te Mizo zial chuan la chuaka a zu khunga hlat bok chuti lai tak chuan a hnung lama thawm a hria a han le hoi chuan fe hong hmeichhe pakhat em phur ron pen phei chat hi a hmua chu hmeichhia chu a kalpa a kun tlatawang le a sam chuan a hmel a hlia deuh awangin donga chuan tunge ni a hre thei mai lova a ron kal hnai zel chuan a hmel chu awa hmu thei ta an thenom nula Mamuani lo ni reng mai Mamuani ani ti a hriat ve le donga chuan he thenom nu lo ni rengin enge voilam te thoa Mamuan alo ti ngal thuaya Mamuani chuan donga chu a hmaya samron tlakara tang chuan ron ena donga nangelo voin chu hei kapuwal tilowa kan fea ti in lo changa a o tang chuan a ha ti a hriat a thodeu hal mai donga chuan ani tak chuwa I ha mel boxia lo han kalro zial hi kan zuzowanga karon umang che atia Mamuani chuan ole reilo la o ma nia ho hi chu an nuam lo ve deuh ang renga ti pa in donga chu awanui zewa ti chuan Mamuani chuan donga chu kal santa reilo te a zial chu an zuzowa a khol chu ak le in donga chu kal leta ahma akal Mamuani chu phak ngei tumin ahma ai chak deuh hlek chuan akala Mamuani na kalsan nakha minute nga em po alani lo wangin reilo te a phak maya in ringa ma se chu tianga ni ta hau lo Mamuani mong phe tak ngial po chu donga chuan a hmu phata reng lo mai Mamuani chu avakal chak om em vemole tiril ru nau chungin a kal zela khoya emoni apenga niang a hanti zet na nichina a cholna le khoin kara Mamuani ta na han pen na tur om anga hrebok si lo makchu a tiril ru khop maya kongthlang lama te hiana lum thlapale moni le te a hanti a ani a ring chi a box si lo chuti ai ngai tu chung chuan khuwa chu a lut tran ta der mai Mamuani pha ka tumna lama arin ai na local chaka ni nge yang arin ai na thleng ma ma se sana han en chuan daru ka lo ri don to veng chak lama oman ni wangin an veng lam chu apan chowa an ina thlen chuan anu chuan cho lo ei me ka apa ro chu alo ei kham chi a apa chuan mama ilo ho to ni mo kha cho khai ve ngal ro alo tia a thil a lai chu kong ka pui bul po na chu na da arila tram to ma wangin a kut chu vasil noka anu bula chu na kil ve ta ngal cho ai kham chuan in bul ngal mai lovin po na a khol da chu avala luta kong ka bul chu da chu na thut chila khol chu a thiamang angina endik ve ta mopa chutia a thut lai chuan an thenom tlangwal Mamuani naw donga thian pani bok ma lo ma chu aron luta kha iwa siam na save iti chezo ve kange o aron ti luta nui chungin donga chuan teu lo mai hetiang siam te chu ka hne so zong takalom khongi kaldona alu ti ve wat mai ma lo ma chuan ka ho chi azok veng thlang lama ka lenga duain ka leng re lom le ho pa in karon lut koi zuai mai ipa khabiak du na kaneya atia donga chuan kapa chu pindan lama in khom turina in siam aron chuak re pang lo thuro voina ngei thoa ti in han zot zuya ma lo ma chuan angai te ni mai school lama kan boile em ani mai ti in lo chang ma lo ma hi ai zol lama BA zo nu khan helaya an kho English medium school a thok zui ngala donga chuan ani tak chuwa keini ai ngot chuan in hadam devalom taka voin ka ho ko nga yu Mamuani nen kanin to ka sin a hantia ma lo ma chuan ka Mamuani mo
voin chuan in sutura chhuah tur thua soi bak a chhuah tur danga soi om ka var hrelo ve ti in a lo changa ma se dongana zo chian bel ma in ma lo ma chuan ipa chu donga ka belok du nia ti in ron soi le a dong chuan ni take ngoi ro kan ko lokange ti paina pa chu han aw ngala pindan na tang chuan donga pa pu bia ka chu a kamis kor kil pa chuan ron chuaka enge ni ta aron ti chuak ngal bok malo ma chuan e pu biak naktuk hi school thilvel buai puin aizol kal ka nga ya I taxi a kaleng em le ti in ron zo che ka duwa atia pu biak ka chuan o lengang ka kaldo ne seat khat chu ala olin ka ria alo ti ve thuai bok malo ma chuan awati zia ve ani chuan chu chu ka have o I chu hun thin pa nga ya khan mi chu leang ti in han zot le a pu bia ka chuan o ni ma ye dariat vela ni le mai alo ti a chutia anin biak fel hnu chuan ma lo ma chu anin lama chuan a pheile ta a khol chu han en dika a thiam ang anga han khoi zo chuan dar sari le minute somli panga alo ri to a arin ain khoi chung alo rei phian mai a khoi zo a chuan khol chu da fela in bual turina in buat saya thanglam pona bol ina chuan na lut zuita a in bual zo chuan bual in kota ziala hanju khomuang le te te a ziala zuk zo chuan in chunga luta a lu rual chi a chuan anu le pa in khom bang chu an lo lut ve chi a donga pa pu bia ka chuan mama voin tlai ko san ram bul chi a pulal khuma te lo hal chu ko san rama kang ka ya ni ome kho chunga hnai sia kang thela man mo thak tak zet in hala thel turin zuklan ve ngal thuero ron hokonga malo ma pok an to kha alo ti ngala a o tang chuan a hlau thong ti donga chuan a hre ngala pindana tlan lutin a thom na hu ma sak sak chu ha in kang thel tur chuan a tlan chuak zui ve tak ngal veng chaka oman ni wangin donga chu ko ran ram kal na kong pan chuan man mo takin a tlan thla biak in bul kong peng thlen don chuan donga min lo ngak te ti ri chu a hria a man mo e ma wangin veng thlang lama tanga a thian pa ro puya ron chopo chu alo mulo reng reng ro puya azuk mu vele donga chuan kong peng bula chuan alo ngaka ro puya aron thlen chho chuan an thian dun chuan pulal khuma te lo lampan chuan an kal tha dun ta reivak loan kal hnu chuan kang thel tura kal tlangwal dang ho thom chu an hreta thuaya man mo takin an kal tha zela a hnu loka chuan tlangwal dang ho chu an juk mu theita ma se chutia tlangwal lo om ho chu sombor vel bak an lo ni lo tu te nge an ni juk mu chiang chi lo ma se an zinga pakhat chu donga chuan an then omami ma lo ma ni ti an juk hre theya tle ma mun zol lai dewa chuan an lo om khom deuh lai maya enge mo hi an lo din hual thap mai bok an tlangwal to ma sak ber bia ka chu thilom zia an han zo chian chuan van duai thlak takin pulal khuma te lo hal ko san rama kang ka ya chuan nun na chan tu emo an om tian hreta a voin tlai pulal khuma ten lo an hal lai vel khan biak in thlang dewa om ko san tui khura chuan in bual nge in su mei che pakhat alo om ni ngei turani lo hal na mun ne na in nai sia wangin ko san ram lama han kang ta thut mai kha chu mei chia chu in sa seng man lovina kang lumta ani mel bere amai ro chu mei na taksa akan chiat na sat deuh mana wangin tunge ani chia tlangwal ho chuan an lo hre thei mai lo walo ne chutia thilom zia an hre chia chu ro puya mel chu adur ta khup maya donga chuan makati hle mai ro puya chuan leilam chu en renga zoite hian ani theilo atia chu vele donga ngai chu thalo ro puya ne na chuan ro pui enga tingea tin han zota ma se a thian pa ro puya chuan a changlo chutia a soi ngai soyala phun reng chung chuan ro puya chuan tlangwal ho din khom na lam chu va pan na ya donga chuan ngoi rengin a hnunga zuya
ro puya om dan chu angai na a hrelo hle mai tlangwal ho kara chuan ro puya chu awa in zep lut pheya an ruang lo din hual kang chhne tak mei khurim lanam chum mai bula chuan awadi-nga donga chu abula ron ding ve a ruang chu ngoi rengin an en tu na ruang bula chuan an thian pa ma lo ma chu lo thing thi a ruang kut chu lo vuana a thim em awangin azuk mu chiang theilo na a ma se ma lo ma chu atrap ninge hian azuk ria chutia an din pa chuan donga chuan abula ro puya chu amit sir hian awa ena ro puya mit tui chu abianga chuan a luang zoi mai chundar som pahni le minute somli pangari chuan dar chu an ron vori ta tlanga ma lo ma chuan lunch break chu azo ti ria chanu class ta turin ain buat sai tran ngal classroom alu tura office atanga achuak chi achu an headmaster pu chhawn ane nanin toka pu chhawn chuan sar ma lo nang muturin ania ka local alo tia o sar enge ni ta tin han changa pu chhawn chuan class 10 ho textbook tur karma sa kan order kha lo thleng to tian ron soya chumi lam tur chuan nak tu khian taxi in aizoli han cholok maido nem ni i class chu keiman ka lo lak sak mai chenga atia ma lo ma chuan arem changa lo taxi po ka lo befel thuayange atia ti chuan ma lo ma chu class la turin alu ta school bana chuan ma lo ma chu ke in a ho thla a man mo na tura om lem lo boka kong kalpa chuan a phone chu a kheu muala a fai fuk rut boka WhatsApp message vela en chu a Mamuani message hi lo om malo hei in suturin tui khura ka kala i ho huna ka lo ho lo chuan in chabi chu thenom donga te na khan ka dania erila tram chuan fritz chunga khan poisa tlem ka da i du eitur dui lo le i eitur du i lo le mai don dia ti hi lo in ziak malo male a Mamuani te hi unau pahni chawan ni a malo ma hi kumhni mi lekani in pa ber puloi na boral sana ti chuan kumruk liam ta khan nu ber piremi chuan pasal danga neya abula om ve turin malo mate unau chu du viau ma se an unau chuan an lo puitling ve ta boka hetia an unawa om chuan thlang ta zoka ti chuan an unau chuan an om ta a Mamuani chu uzo ka ni na angin anaw malo ma hi aduat thiamin angai sak em a ma lo ma po hian a u hia zain a hmangai em bok ma lo ma chu an in lampani na ho thla zela ina thlen chuan an in chu lo la in kala a Mamuani na soyang khan an then om donga teina chuan chabi chu wala a ina chuan a han luta a han in ti fai zo a thila ei lai chuan a Mamuani in su zo chu ron ho a ma hian thom na hu chu aron phurluk maya ma lo ma chuan awa choi thak saka a u in puana pholai chuan a thil ei lai chu a phone a pasal tha thon thu ngai tha chung chuan a chhun zom ngal bok a thil ei zo a eina vela sil lai chuan a Mamuani puan pho zo chu ron luta ui ka ngei lutuk aron ti luta ma lo ma chuan enge a lo ti in Mamuani chuan suk tur kha ka lo keng kim lova kalnon le ngai don a han ti chuan ma lo ma chuan iwa han ho mai tak thil enge motakiron soidone moti laya an lo ti hlar mai Mamuani chuan tui khura kalnona pe om lo malom nakin dewa ka kalang ka thian nu parte te na ka zukal photanga rong bol wa ka ngai lovania tukin lam chok me kha larin theya cho chum chi ani mai atia Mamuani chu a thian nu te na kal tur chuan a chuak zuita